Ole Pathianni Pual hun kan lo thleng le ta a Pathianni Pual hun mang tu zong te kan lelpa Isua Krista migin chibei kabuk a cheu Pathian thu thiang hlim i lo ngai thlang u rom bung som pathum chang som pakhat na atang hian Tunlai thil awmzia inshiat awang le muhil thaw har a hun to tak zet ti inshiat awangin chu kasoi ani tuna chuan kan rin tirlai ai khan kan chandam na chu a hnai ta jok si a zan hi aral lek to a khwa awar don ta e chu wangin thimathil ti chu pei ila eng thuamin in thuamang u ti thleng hi ni se kan bible chang charte lalpan malmin som sak ro se amen ole rom le khathona kan huang hian kan tunlai khovel hi kan ngei to ngun angai viau ome tunlai thil awmzia soisen ani om love a char zau le bengwar pyang in soitur an shitamin an nga meidon ani engpo ni sela keini a she zau lem lo te po in kan hun ton mek le kan tunlai boruak thil thleng sang thil awmzia tlang pui atang po hian khongai na hun to phi kan hnai to ani ti a shat thei ome keini ring tu he khovela lo om te ha ama hnung zui tura min da chan le tu na he khovela kan la nun chan te hi enge ti te ngai to chang ilam kan tunlai thil thleng hian chu chang ila khovel chanchin chu soilo mizoram chunga ngei po kan ngai to chan chuan kan pathian thu in hun thil lo thleng tur ati chana le chanchin mak takin kan ni tin nuna min chim reng ani nima sila he chanchin thar mak le chana sang lo thleng mek ti hian kan ring tu nuna hian thu soidu anei ti anei angem ti te ngai to changila khovel chanchin hi chang zokin ngai to ila ni tin chanchin thar kan shiat thin hian engangin nge kan nuna thu a soi ve ngai to ila thamwan na dik tak lali swa kan nei to em keima ni mi mal nun po kan chhun ngun apoimo hle ani he khovel hi lo top ta se lalpa hne na thamwang takin kan chol angem kan tunlai thil awmzia kan thlir vel hian kan in thada na atanga kan thaw har a hun to tak zet ani tunlai thil awmzia chhut ta ila bible in lali swa Krista lo kal le do na thil thleng tur a lo soi kha a lo thleng teu to a lo la thleng mek zela a lo la thleng don chau ani swal ni chi sang tam tak te na chi sang te tun ma kan siat ngai lo te hei tuna po sipui in minwaya kan hun mandan te adang lama kan ma loka Christmas kan ngal hel em thin khang te po kha i pathian bia buk thiang hima mang thei lovin hei tihan kan om ani a kan shevek ome khang te chutia ang khan na sipui ten kan nun min ti bai em a na sipui han mi tam tak nun na te alak sak to a khovel fin na te po hi asang chho ve zela khovel fin na in a phak lo thil tam tak te po atam ve tial ani chu wangin kan tunlai thil awmzia shereng chunga kan ni tin nun kan hmana thima kan thil ti te kan peya eng thuama kan in thuam cheu theinan kan thu soi tak te lalpan kan zatan malmin som sak ro se amen